kum masalama manipura matil thleng enge ani po hriat lovin an ran vulte abeya asoi sa thin ti te chu kan hrevek ome kan ram ngeya po arun thleng ve tat mai ti thu te soya om ta zela he thil ti tu ramsa nge thil dang jok hian ran vulte chu nasa taka soi sa in athata anti sen ro mu tur om mang hau silo ang po ni se chulom chu kan soi zui lowanga amaro chu he thil thleng ang chi mai hi saprama alo thleng to tat mai ti hi kan soi thung do na ni kumsang ka zakua somnga pathum mania Christmas lom nulok chuan lo nei tu pakhat hian an kho chunga ramsa pian danglam tak mai chuan ui pakhat a beilai amu thu a soya chu ramsa chu zote ang takani thu le a ui bei chu ne so taka achin le vel thu a soya Bladen County North Carolina USA chunga om Bladenboro kho hi heti la hian khulian lo tak mi zasari or chau chena kho ania he kho hian vailo an tarlok leya an sumlak lo na berpo ani Bladenboro kho mi te hi an khosak sang lo ma sela an pohlom ema ma se chu ti taka in lungrual chu he a chanchin kan soitu ram samak danglam takhian aron ti boi tlat mai he kho hian an vailo chin te chu ui an ven ti thina ma se veng tu tur an ui da te po chu churam salaka chuan an him ta hau alo mai khuwa mi te hian hetiang thil hi an la ton ngai lo owangin lo nei tu sei po chu an beng kon du mai lova ma se akum le a kum thar an lom tuk chuan ui ruang pani an char tanol mai han en mai po in chu ui ruang chu ne so taka sei sak le ngam takin a sei sa tu chuan a sei sa ani ti alang ngal maya chuta zet zong lo nei tu sei kha oi lo chi zia zang ani talo chu tiang thil chu an to ta ka chuan an ve in an chang tan ta a mu po anom tanok mai ma se UFO muanga in chal an tam tluk zetin he thil mutu ni in chal po hi an lo tam ta viau maya an khomai ro phei chuan mutu in ti zinga za som vel cho hi oi chi ani ati hiala amunai pol te soidan chuan chu ramsa chu lian tak po ni lo mai bial deuh mengsen rem rum mai le halian tak nei sakai ang deuh tak fithum vel sei le inchi somni vel or sang ni in mei sei tak ania chuti rualin zo te melang tak anei antibok arong hi athim lampang ni an soya aniak ni oma an soi dan chuan pound som ko atang za in cardboard vel rit ni tur an ngai tin aniaki win hiak nen po enang hle ni inan soi maktak main heram sa hian mishinga be ngai lo thung arana khoi te reng reng hi ane so thei hlea an shoka se in an thisan hep sak thina ni an tak sadang ro a khoi te chiam lo thung churam sa chan chin chu reilo te a athang tawata meeting ngai ven na lo ni ta police te hialin an suita a aminga vampire beast of Bladenboro te in an vot nge nge he thil thleng awang hian Bladenboro kho hi alar pha ta zeka churam sa chu ka tuma ve tu an pung so ta veu mai Tennessee Washington DC New York ti vela tangten heram sa ka tum hian an run thok rup hloma lotling ta ero anum hleilo hetila hian mipui lampo an fim kur hle churam samak tak mai chu mu thuta beile ve ngal thei mai turin manrua an pai vekani hetia man le tha tuma an chet sup sup la hian van doi thlak takin ave tu ta jingami chu che swalin athita hlo mai hetiang te noi thil thlen ta ka wang hian an khomayor le police hotelam te chuan churam sa zon na chu bansan na that thu an puang ta top mai ni maktak main hetia ve an cho santa ka tang hian heram sa hi in la le tare reng lo mai are ve ngal mai ani
an ran vul te po aron khoi zom tak lova chuan Bladen Boro khoma pui te po zaleng takin an khosale theita aron in la na atanga akum som nga na kum sang ne pathoma chuan chu kho bok chuan boina an tok let tlat mai an ran vul te chu athi le ta maya tu tuma po hian a ma mi ang bokin wi le ke la khoi bera maktak main heng ran vul ruang an char hawa hian thisen an hmungai mang tlat lo an bulvela po thisen far an hmungai tat lo mai heram sa in thisen a hibdan hi amakdang dai hle ani ama mi ang lo takin tu tuma aron in lar le hi chuan tu ma in a hmel an hmutami lo thung chuti rualin an ran vul te chuan an tuar ngat na thung si he thil tleng hian Bladen Boro khuwa chu atira khale hle mai no pangpon chu an khap te hiala wildlife biologist ten chu ramsa hniak ni oma an ngai te chu la in an chui te chiama eng ramsa nge ti chiang takin an hre thei te chuang lo rin thu in an sui te vel mai maya North America lama an ram zo te chikhat bobcat an tiang chi chu ni deuh berin an ngai tin South and Central America a ram ngoa cheng thin zo te chikhat ocelot an tiang chi po chu ni thei tur an ngai buka thengka chuan ramsa om to lo Carolina Panther ani an ring thunga achan po kumsang sgo sampo porok bor vela khan heng Carolina Panther te hi an la om ni in an seva ngani aron in lar voi ni na po hian enge ani hriat chian tumin chui ma sela chiang taka hriat thei ani te chuang lo amak le na em chu aron in lar dana tang hian kum som nga dana ron in lar thin ni in alanga chuti ani chuan hriat lo valo om hriat lo ve ka bole thin ramsal lo om tak beach to Bladen Boro chu awai thum nan kum sang ni summa pathuma aron in lar le ngam le picture hi Gary Longordo American forensic artist FBI crime solver tan an roi lemjek thiam chungchuangin he ramsa an hmudan an soye azia chu ani hei hi Bladen Boro ko kenga lui pakhat Cape Fear River an ti chu ania he hmuna hian he ramsa an soye hi abiru thin in an soye